Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, i ropuina kan chang leh a, zanin thlenga nangmah fak leh chawimawi thi hun tha min pek avangin i hming chu fakin awm rawh se. Ropuin leh chawimawina kan hlan che a, damlo leh awmpuitute kan nih ang angin kan fel lo leh kan tlin lo ang aiin kan lo kal a nih hi. Khawngaih takin Lalpa nen rimtuiah min pawm sak la, a nate min tihdam sak la, thlamuanna pen tanpuiin kai hruai ang che tiin i malsawm khawngaih thil tih theihna Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Thufingte bung 60 chang thumna kan chhiar ang e. I hna te chu Lalpa kawl tir rawh, tichuan i thil ruahman te chu tih nghen a awm ang. Lalpan thil zawng zawng i chhan nei than a siam a, a ni tak e, mi suaksual te pawh ni tha lova tan thinlunga chapo apiang te chu Lalpa tan tenawm an ni. Inthurual mah se hrem lovin an chhuak lovang. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan i hna te chu Lalpa kawl tir rawh tih kan hmang ang. Hei khawvel ram zau zawk te kan thlir a, niminah pawh khan video viral pakhat kha kan thlir leh a, chu chu New York khawpuiah a ni a. Mak tak maiin mi thianghlim lawr a thleng ta mai tih mai tur khan a viral a, a then chuan edit a ni ang a an tia, a then chuan a a tikhan chi hrang hrang khan then chuan inrin a tul tawh zia te kha an sawi a. Tah chuan mak tak maiin a kan sawi leh lawk nga restaurant a an thu lai te kha an bo ringawt mai ni. Bus a an chuang lai te kha an bo tawp mai a. Tin, khawlaia an thu lai te kha pahnih thu se pakhat lak bo maw khatiang khan an an bo ringawt a ni. Naupang te pi pua uai a nuin a then a then a, chu pawh chu a bo ringawt mai a ni. Mak an ti em em a, mipui pawh kha an chi ai a ni. Chutiang chuan viral video hi tunah hian a viral mek a, thil thleng tak tak te a nih chuan kan inrin leh kan inbuatsaih a va ngai em tih ka thinlungah a lang a. Hun na nungah chuan Bible in tia tih kha a thinlung a sak tak te a ti a, hei helai hmunah chuan kan van nei ka ti a, inkhawm tun kan la insawm hram hram a nakinah chuan sawmtu te inkhawm sawmtu tur pawh neih loh hun hi a la thleng dawn a ni. Pathian kan lama a tan loh chuan kan hna te chu Lalpa hneh kan kawl tir a ngai, Lalpa ka dam lo tlat mai. Maw? Mi pakhat chu mahni a dam loin a lo lut a, kan thianpa a ni, kan u a nia. Chuta thil sawi chu, Dam lo ka lo lut Lalpa, tul i tia, rem i ti nih chung chu min nat tir rawh, i ropui nan a ti. A tul i tih chuan Lalpa min ti dam ang che, a ti. Zainain Lalpa chuan kan inngah a ngai a, ka sawi fo thin. Phone khawih kan hman, thian kawm kan hman, Pathian biak kan hman lo thin. Ka rawngbawlna pawh ka sawi thin. Thu kan sawi a, an ngaithla e, an ngaithla a, kan haw hnu lawkah kha kha enge an a tha em, enge tha zui ta em kan ti mai hi chu a rui leh tawh a, maw kai leh tawh. Kan hna te, kan awm dan tur te, kan khawsak dan tur te Pathian he kan kawl tir hi a va pawimawh em ti ru. Hei kan unaupa pawh zain chu ka lo kal lo mai ang ka pum a nuam lo deuh a tia awle awle ka tia. Mahse hei a lo tleh phei leh a ngai ngam ngang lo niin ka hria a. Zaina na chung chung pawh Lalpa kan pan hi kan damna a ni tih ka sawi duh. Hmeichhe tiput kha a nu te chuan a chhui zauna Bible kan en chuan ka nu ka pa Isua an ti in hria em hria e chemte mahse mi bawlhhlawih ni kan khawih thei lo che ni. Ka nu ka pa min pui dawn lo mah ula Lal Isua chu ka pan ang. Lal Isua kha hmeichhe tiput kha kal kawngah khan vawi tam tak a tlu ni tih Lal Isua puan hmawr dek tur khan Lal Isua puan maw nang leh keng kan dek thei lo mahse a thu ah hian damna awm a ni. Bel vawtu chuan a duh leh a va sawi thin a, a duh leh a va mar thin ang hian Lalpan a duh chuan min ti na ang, a duh chuan min ti dam ang. Mi risel te chuan doctor an ngai lo, mi bawrhsawm chuan an ngai tih turu kan risel lo khawp mai doctor kan ngai. Doctor te doctor Pathian kan auh hian kan tan hian damna a va ni em? Ka nana chungchang ka hrilh ang chu aw. Aizawl-a CT scan leh MRI tiin 2009 khan kan kal a. Ka u heta nurse kan u hian min hruai a. Kan pu Zautea tuna kan director hian min ngaihtuah em em mai a, kawng tluanin enge an ange an Aizawl ka thlen theih khan ring lo reng reng. Mahse Lalpa rinchhenin ka nga damdawi mum var pakhat chiah ka eina chhawna Aizawl kan thlenin a bak engmah ei ka nei lo. Chutah chuan le Lalpa nen kan intawna tur hmanrua chu a lo chhuak ta a, chu CT scan leh MRI result ah chuan Gauhati min refer ta daih mai. Sum ka nei lo. Mahse Lucha kan thleng kan ka mittui a tla reng mai a, chhuna zanin ka tap reng mai a, ka thiannu hi min lo call a, a aw ka hriat ringawt pawh khan kan thiannu ka tap a ni. Tah chuan helai hmun kan thleng a, ka tap reng mai a. Aw heti mai a han awm tlangval tha lai han awm mai chu ka ti a, ka awm dan tur kha ka hna ka Lalpa kha ka kawl tir lo, Lalpa ka hna ka lo pe lo a, keimah khan sut kuak ka tum a nih chu, in man thiam em? Tah chuan ka mang hi a mang em ka mang hi a ang em em mai a, chutah chuan inah chu Lalpa kawl tir rawh tih hi Lalpa lei ka natna leh ka engkim mai hi ka lo kawl tir lo a ni tih Lalpa'n min hrilh ta. Tah chuan kan UKP lo tlan chhoh vang vang a dawn nghak lai mate i bulah thil pakhat sawi tur a awm a ni tih mittui tla piau chung chuan enge i sawi tur chu ka ti. Han ngaihtuah teh u. In chanah han dah ve teh u, kal thei lo ta Gahuti emaw Phairi Farta chu kal thei lo ta ula. Tah chuan le Lazara kha i hria em mate a ti, aw hria e. A hun takah Lalpan an ti dam asin. Chu chiah chu min hrilh. Tah chuan ka rilru ha em em eng thu nge maw i lo sawi le ka ti ka thinlungin. Tah chuan Silan Zarmawi U Zarmawi zai thiam hla phuah thiam bawk hi a lo kal nal nal keyboard siam lai. Bible kha min pe teh ka nau i bulah thusawi a ngai tlat mai ti enge ni ka ti. UKP kan tih pawh chu maw Pathian chu hril thin pawh a ni lo maw dawr nghak ve mai mi tlawm te a ni. Mahse a chawlo ken kha ei tur a awm tlat kan man thiam em? Tah chuan U Zarmawi chu lo kal ta Bible a chhiar ka nau ka tawngtai lawk ang Bible ka chhiar ka kalsan ang che tih chu chu chhiar chu maw he chang hi ni. Engkim in ta thihna pawh natna pawh keimahni pawh Isua Krista ta kan ni. Zainen chu chu Lalpan mi an hrilh ta a, ka awm dan tur ka saful thiam lo va, chutah kan doctor rual an lo kal a, senior ber kan doctor Pu Lawmte chuan thil kan hrilh dawn che a, men daih awm rawh a ti, tawngtai phawt ange ka ti, ka rilruin ka tawngtai, umm sawi rawh le kin peih ta e ka ti. Mihring te nge chuan i dam ang tih kan sawi thei lo va, i dam tawh lo ang tih pawh kan sawi lo, Pathian beisei rawh min ti ta a nih chu. A ni leng lo tan chuan kan man thiam ang tru. He lampangah kan man thiam em? Chutiang chuan in chungah an ti ve ta chu sela engtin nge in awm ang? Ta chuan le Lalpa chu ka natna te, ka harsatna zawng zawng chu Lalpa nena ka thlen ta a, ani a nghawngkawl chuan min lo bah sak a, min phurh sak ta a, ka natna vain ka mittui a tla leh tawh ngai lo. Zei kan na te kan kawl tir a ngai a, ka ra thei si a, Eliza pawh ka tlang a tlan chhia a, cho a kin chaw an piah, e thu ro talin min pek lo chuan ka ei lo ang a ti reng reng lo, a chaw lo kengtu kha lo ei mai a ni chaw kha. Chuvangin a chaw Pathian tunu min fahtu leh min petu kan en mihring lamah kan inthlir thin. Mihring hi kan inthlir chuan tumah kan famkim lo, kan pastor te pawh thlir u an fel famkim chuang miah lo ang tiraw kan inbuk chuan. Mahse kan intehna, kan inbukna tur chu Pathianah zawk hi ni sela, chu chu kan rama damna tur a ni. Tunah hian ngaihtuahna thui deuh mai a awm a, Prime Minister, US Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Hnehna kan chang ang a ti. Tunah a indo mup mup mai a, Bible kan en chuan Arab ramah khuan thisen a luang a tih te kha Bible a awm ta a. Tin ata Manipur lo ata Meitei leh Zofa te buaina tunah a pun lun tulh tulh a. Commando, Meitei commando te an lo thleng leh a nih tih chu buaina in min van chim nasa tak em. Tin kan ramah ni sela inthlan kan nei dawn a. Puang lawk, hmu lawk kan tam em em heng te hianin hun tawp a nih zia a hril lang hian ka hre thin. Chuvang chuan kan har a ngai a, kan natna te Lalpa hi maw tidamtua chauh kan duh a, lenpui kan duh thin lo lai hian ka rilru a tina thin. Lalpan mal min sawm se, min tidam se, a min lo tanpui se, engtin a van tir ko te min rawn kan reng ta se, Lalpa chu ka tlantu ni ka fak lo thei lo kan ti ang a turu kan fak ang mahse thlarauin thu sawi tawh si a, beng nei chuan hre rawh se ti tlat mai ni. Miosa leh Lazara chungchang khan kan hria a, Miosa chu a duh duh ei tur leh tha a ni a, Pathian pawh ngaihsak lo a nung ve mai mai. Lazara chu chia a, a, a ei tur tha pawh hmu lo a, a dawhkan hnuaia a chhang nawi tla chu uite nen ten in chut a, pa te chu uite ten an liak a, a na ti em em thin, mahse Lalpa ring tlat an lo thi ta. Enge lang chiang em em? A miten ngawih ngawih engah mah a ngaih loh kha. A kutah tui chiah sela ka lei ti hu nan han far tir aw se ti ngawih ngawih engah mah kan ngaih loh tih nakinah chuan kan la it dawn a ni tih ka sawi duh a ni zainah hian. Mi hausa leh mi thil ti thei in ngat suh. I lo hausa viau pawh ni thei a. Chhungte khat tanpui tu pawh i lo nei tha viau a ni thei, mahse chu chu innghahna a tling zo lo a ni. Tah chuan le, he men kan em a unau pianpui pasarih a tiin ka hria, ka nei a. Lazara kha zuk kal sa zuk hrilh rawh se, he men lo kal ve loh nan zawl nei an nei alawm a ti. Pathian thuhriltu, ka thuhriltu ta leiah ka dah alawm, chung thu chu awi mai rawh se a tihna ang a nih chu. Keini chuan engah mah kan ngai lo thin tiru. Pu Chawngkhupa te pawh kha an vang lai khan chuan maw lawm an hlawh hleinem. Pu Saikhuma te pawh kha lawm an hlawh hleinem tiru. Pu kah te ni Pu Chawngkhupa te pawh an riah ni rul te sakei te tikhan amah ngeng hlum tun Lalpan a ruat sak tlat. Zainain kan har a va hun tawh tak em Mizoram hi. Tunin thlenah pawh hi kan hria a, party tin candidate tur mla tin ten tikhan a kei ngei pawh tun hma tunge ka nih maw tunge ka nih min hriat loh kha. Min rawn kan a ni nauh nauh mai na. Veirah pakhat pawn min lo kan chutah ka sawi chu ka pu kei chu party ka en lo kan ram tanah leh bial tana hnathawk tha tur chauh hi ka thlir a ni ka ti. Min rawn kan avang fak mawi ka tum reng reng lo sawi mawi pawh ka tum lo. Ka thinlung dik tak lai takah ka awm a chhan chu rawng la Pathian rawngbawla hun hmang kan nih avangin thlek lam leh awn lam kan nei thiang lo a nih chu. Amah chu ṭhahnem ka ngaihna em em chu damlo te hian damna in chan mai piah lamah hian Pathian nen leng dun ula, Pathian nen damlo ula, Pathian nen chhuak ula, Pathian nen hrehawm tuar ula tih ka duh a ni. Cross kawng chu ṭahna kawng a ni tiraw? Zainailai Hospital ah kan hotu ten rawngbâwl tumin nang ke pawh dam lo ka ni. Hei kum sarih tun kum hi ka rawngbâwlna a ni a, ka Covid lai leh min zei lai tih loh kha chu kum sarih chhung hian ka inkhawm loh i thu chang hi han nei dawn ta ila ka nei miah lo. Kar thum em pawh hi ka chawl lo ang. A bak hi chu kan la sermon char char mai ni. Inpek hi a ngai khawp mai. E kohhran pakhat ah se a ka pu tun thla chhung chu sermon contract rawh ti ta se la tam tak chuan an tlin ka ring lo. Hul che hri chu uat tina kan lut kul a kan au dun dun a. Lalpa ta sengkhawmpui deuh thawhpui tu nih hi ka duh tlat a ka tum ber pawh a ni. In tan kan lo tawngtai thin a sin dam lo teh u. In dam nan kan dir thin a sin. Aw Mizoram politics te u in tan kan tawngtai thin. Ram in hruai dan Lalpa nen in hruai te kan dir thin kan ram chu heti mai hi a ni ta tunu. Ram leh hnam hi ka lo hmangaih ber in ka hria, ram leh hnam hmangaih nih chuan Krista chanchin ṭha hril mai rawh an ti. Lalpa a tel ve loh chuan, Lalpa a awm ve loh chuan kan thil tih te engmah lo mai a ni thin. Zeinain lai lo kal te pawh ka chah duh chu Lalpa maicham ti eng tu ni tur hian lo tel fo rawh. Oxygen hip ngai te leh ventilator lak ngai ten awm ta ula. Aw eng ka ti nge helai inkhawm a awm lai tin ka lo inkhawm ve lo le. Aw ka that lai hun khan ka te Lalpa biakna then ka lo tel ve lo le kan tih lohna turin kan vanglai kan that lai te hian Lalpa lam i hawi ang u. Kan hna te chu Lalpa i kawl tir ang u. Helai rei lo te kan inkhawm chhung hian buaina lian tham engmah kan tawk dawn lo. Lalpa kan lamah a ṭan chhung chu kan mualpho dawn lo a ni. Chuvang chuan i hna te chu Lalpa kawl ti rawh a tia kan hna hmachhawp tam tak kan nei. Lalpa rem i tih chuan, Lalpa chumi khami rem i tih chuan min pui la, Lalpa ka awm dan tur chu i chungah ka nghat a. Ṭul leh ṭha leh rem i tin Lalpa min kaihruai la, ka kawng hruaitu tan Lalpa ka thlang che a. I phenah min thuk ru la, thlipui ruahpui lakah Lalpa min humhim ang che tiin i hna te, i awm dan tur te engkim mai Lalpa hneh kawl tir la, Lalpa hneh thlen zel thin ang che. Thil pakhat pak sawi duh ka nei. Damlo ten a inhriat atan ka duh chu ka damdawi ei dawn apiang hian Lalpa mal min sawmsak rawh ka ei zawh vel en tawi tein ka tawngtai ziah thin a, chu chuan hna nasa takin a thawk a ni. Ka phingna a keh dawn maw ka tih lai, na chhawkna darkar riat dan min pek a min chhawk loh lai pawh khan ka ti chang chang a, mak tak maiin vei leh khatah chu ka phingna la tuk mai, ka phing hi vei nga zei tawh a nih avangin a reh tawp mai a ni. Tum khat min zei phei chu kar khat kar khatah vei hnih theatre ka lut a, min zei a, theatre ah khan a hnua ka pum atang khan ka zun te kha lo chik chhuak a tikhan chuan doctor a lo kal a, Dawngte, i phing kan ṭhui lai khan a lo pan tawh si a, i phing a keh a ti. Kan ṭhui ṭha, chuvang chuan theatre ah kan luh leh mai ngai ni ti. Min zei hnuah ni thum nia theatre ah ka lut leh a, min zei hawng leh a, min ṭhui ṭha leh a, chutianga phuah chawp a nung chu ka ni. Kei pawn Lalpa ka beisei thei nih chuan nang pawn beisei rawh. I hma enge thleng dawn, i chungah eng harsatna a thleng dawn i hre lo, chuvang chuan Lalpa bel la, Lalpa pawl fo rawh tiin kan i sawm e. Pathian chu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka han tawngtai lawk ang e. Lalpa, i thu tawi te kan tih ri leh kan pun chhuah tak te, A ngaithlatu lo thlirtu ten tisa leh thlarau hlawkpuina kan neih theih nan mal min sawmsak la, Thlarau Thianghlim Lalpa min awmpui tlat ang che. Lailoikhawm zawng zawng te an nate min lak kian sak la, an lo dam a dam taka mahni in lam an chhuahsan ngei theih nan malsawm la, an chak lohna zawnah Lalpa lo che la, eng dang zawng ai Lalpa nangmah an thlan tlat a, i hniak hnung zui turin awm an nih zel theihna turin An tan ka dil sak a, an tih sual te leh Lalpa i duh loh zawng an tihna tam tak awm a nih chuan min ngaihdam sak la, i hmaah Lalpa thupha ka rawn chawi e. Lei in phuar chu vanah pawh phuar a ni anga, lei in phelh chu vanah pawh phelh ning i tih avangin sual a awm zawng zawng te Lalpa kan phelh e. Zalen kan nihna min hriat tir la, i aw min hriat tir la, nangmah nen chaw leng dun thei zel tu min tanpui turin Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.